veng lai le chan mari ti vel kan lakwa le lo ka ngai Saikûti Hall bula kan ma tu na hian electric power house ani kha chuan tu kan te khi lai kan mu khi veng lai Presbyterian biak in ani a chuan hei heng lai vel lo lang hi chan mari 1 2 3 ti ten khu lai mi khu power house ani hei hi electric veng baptist biak in so lai bikin lian deuh lo lang so chan mari veng thlang baptist biak in ani a ti chuan khi ti lai ya khiam bai dei nau kha veng ro khi ti lai ya khian radio station kan mu radio station ani a kwa dur chu ma jing de ule ka lang fi vak lo ti chuan in helai tangin biak in som paruk vela lang thei ani biak in hitam khop mai ma se kan chiar vek lo wang ko ku lai te khonin biak in lo langa chiar vek thei po ni lo e chuan tu na hian hei Saikûti Hall bula kan oma so lai kong le lam so dora khat phei veka ama ero chu mizo dor tak chu pani pathum vel chi a om to barma mi howinan lua vek to ani ti chuanin kan lakual zel lok anga choi cho ai moza te rule vek ton Ui